Ni chhuahna lamah ziaktu Zawma Chawngthu bung sarihna Awnsan hmeltha i chu a ngawi ran a, Master Bangsam chuan i ti dik lo a ni. I chhuah chhan chu eng pawh ni se, mipa awmin i awm lo va, he Mandalay khua atanga inkhua thleng tur pawhin pawisa lah i nei hek lo, a ti leh a. Ni e, ka pawisa neih ve chhun hian Mandalay khua kan panna kawnga tlan zel turin Falam khua pawh min thlen zo lo vang. Chaw eina tur a ngai bawk a, zan riahna man tur a ngai leh bawk a, kei chuan he khuaah hian martial art zir turin ka lut a, ka thiam hma chuan ka chhuahsan lo vang ka lo ti ve ngat a. Master chu a nui hawk a, Pawisa i nei lo va, awmna tur i nei hek lo va, engtin nge martial art chu i zir zel thei ang ni? Tunah chuan i school kalna lam pawh i thlah der ta mai chu ni si a, a ti leh a, ka thaw huai a. Ka hre lo, ka ti mawl tawp a, Master chuan i kal bo tih a hriatin vawiinah Awnsani hian in inna pana i lo awm lo avangin nilengin a awm a, kei kan class bang kha ka lut kawi a, i pute hnenah zanriah ka ei a, Awnsani hian Rotunga kan hmuh hma chuan engmah ka ei lovang a ti bawk si a, a ei ve ta lo a nih kha. Rilṭama a thih mai ka hlauhthawn avangin zanna tur che hria anga insawiin ka rawn hruai hawng ta a nih hi, a ti leh ta zel a. Mak ka ti tawlh tawlh mai a, Awnsan a dik em? tiin ka va melh a, ani chuan a lu a lo bu nghat a, I chhungten engtin nge an ngaih ang? ka lo ti leh a, Awnsani chuan an thinrim khawp ang, mahse ka tum ruh zia an hre chiang leh zual ang chu a lo ti leh sap a, ka nui ringawt a, ka nui erawh a za hran lo. Awnsan, min kalsan mai turin ka hrilh lo che em ni? Nang Mandalay lal fanu leh kei hi inkawp thei kan ni lo ka ti leh a, Awnsani chuan Tunge kan inkawp thei lo ti a, ka duh chu ka neih hma chuan ka bei thin tih an hre sa vek alawm a lo ti leh pang pang a. Master Bangsama chuan, Awnsan, i chhungte hnena hawn i duh chuan ka dah thei reng che ania, khawpui chhungah hian nangmah zawngin i chhungte an vei kual reng tawhin ka ring a, a ral ṭi viau thei tlat a ni a ti leh ta a. Awnsani chuan haw chu a lo duh lo hle mai a, Master nen chuan an inhnial nak nak a, Master chuan, Hetai awm ngawt hi kan zavai atana tha lo thei a ni. Inah hawng la i chhungte hneh tum zawk lah tha in ka hria a tih chu kan pawm tlang ta a. Mahse Awnsani chuan, A tha e, ka hawng ang. Mahse Master, Rotunga bula awm ka duh a, darkar khat hun min pe rawh a ti leh ta mauh mai a. Master Bangsam chu a nui hak a, Awle, darkar khat hnuah ka lo let leh ang tiin a chhuak a, kawngka chu pawn lamah a kalh zui hmak a, Master Bangsam a chhuah hnu chuan Awn Sani nen chuan kan inmelh ran a, thinrim hmel taka min melhin, Mipa emaw ka ti che a, i va dawi zep ve, engah nge min tlan bosan? A ti vin hlar a, kei chuan chhang lovin ka kuah thut a, a hmuiah chuan ka fawp ta nawk nawk a, a han tal deuh phat nain rei lo teah min kuah bet ta bawrh bawrh a, mipa ka lo la ni reng. Master rawn let leh hma chuan Awngsani hnenah, Ka kal bo chhan chu i hre lo fo a maw? I pa te vanga ka pi leh pu ten an hna an hloh loh nan kei hi ka kal bo a ngai a nih hi ka ti a. Awnsani chuan, Tikhan ka duh tak tak che tih chu i hre chiang tawh ngawt lawm ni? A lo ti teuh hlar a. Ka nui ringawt a, Master a rawn let hnu chuan an pahnih chuan an chhuak a, Awnsani chuan a lu leh a hmai chu a puan ken chuan a tuam leh vek a. A tuk zingah chuan ka tho hma viau a, Master Bangsama kal hnu chuan ka theih tawp chhuahin karate step hrang hrang leh Muay Thai leh Wing Chun step chu ka ti kual chiam mai a. Thlan tla zawih zawihin ka bei a, ka hah ve hle a. Master a rawn hawn hnua tukṭhuan kan bar dun lai chuan Rotung vawiin tlai atangin ka hnung zuiin Martial Art class i kal zui leh tawh ang. Lehkha zirna lam kha i duh chuan i chhunzawm leh bawk ang a, zan lamah naupang ho kha i zirtir ve thung ang a ti a. Kei chuan rang deuhin Master pawisa ka nei hleinem ka lo ti thuai a, ani erawh chuan ka nei alawm, i hmuh vek tawh kha a lo ti mai a, a pawisa dahna ka lo khawih tih a hre mai thei chu mak ka ti khawp mai a, mahse engmah ka sawi lem lo va, a tha alawm, Pu Biaka ka hnaih ngam tawh dawn lo va, pawisa nei lo tan eng han zirna khua a kaw bawk si lo va, ka lo beidawng viau asin ka ti ta nge nge a. Chhunah chuan puitling hlir rawn kal khawm te chu karate ka lo zirtir ve thung a, anni pawh chuan nuam an ti ve viau a. Class ban hnu lawka master bang sama rawn kir chu Suiin a rawn zui hawng tlat mai a, mak ka ti khawp mai a, Sui chuan mittui tla zawih zawih chungin min kuah a, Rova lo kir leh rawh, i tel lo chuan kan awm thei lo a ni. Ka pi a tap reng mai a, ka pu pawh a thu ngawi reng mai a ni, a ti mawlh mawlh a, kei chuan ka pu leh ka pi dinhmun hlauhawm a dah ai chuan hetia kan awm hran hi a tha zawk alawm ka lo ti thuai a. Karate zirna lama kan kal dawn avangin Sui pawh chu a awm rei thei ta lo va. Kan chhuak ho va, Master car chuan kan phei leh ta a, Sui a chhuk lai chuan kan in ni thin chu ka en vawng vawng a, ka lung a lengin haw leh mai ka chak khawp mai a, mahse a tih chi bawk si lo va. Mandalay Martial Art zirna hmunah pawh zirlai dangte chuan min lo chibai laih laih a, Chutia ka han tel leh thei chu an lawm ve hle a ni. Fel min tih vang lam pawh ni lovang, Mandalay Martial Arts School tan lawmman ka laksak mual tawh vang a nih ka ring ber a. Chumi tlaiah chuan ka zir ve leh ta lawp lawp a. Karate black belt nih ka tum mek laia chutiang harsatna ka han tawk chu ka thin a rim hlur mai a, ka rilru tak takin ka zir theih loh phaiin ka hria. Zan lamah chuan naupang karate zir ho chu ka zirtir leh ta a, nuam kan ti hlawm viau mai a, an hawn hnu chuan ka inbual a, lehkha ka zir leh a, zan lai thlengin zirin ka mu ve ta thin a, chu chu ka nitin hun hman dan a ni ta a, a hma aiin lehkha zirna hun ka nei lo zawk a, mahse ka tang em em thung a, chutiang chuan kar hnih a liam ta a, Sui leh Pu Biaka te emaw an rawn lang lo va, Awn Sani lah a rawn lang hek lo va, ka khua a harin ka lung a leng hle mai a, mahse lehkha zirna hun ka neih tlem avangin a hma aia uluk leh nasa in ka zir phah thung a. Zan khat chu naupang ho ka zirtir zo chu ka inbual a, chutia ka inbual zo ka thuamhnaw ka phawrh mek lai chuan Pu Biaka te nupa leh Sui chu an rawn lut hlawl mai a, Pi Vani chuan min rawn pan vat a, min rawn kuah vawng vawng a, Pu Biaka pawhin min rawn kuah ve bawk a, an nupa chuan an tap lo chauh a ni. Kei erawh chuan hamhaih takin ka lo melh a, ka lo kuah ve naran mai mai a, an thut fel hnu chuan ka inha zui leh a, ka inhak fel hnu chuan ka thu ve ta a. Pu Biaka nen chuan kan titi zui bawrh bawrh a, Pu Biaka chuan. Khatia tlaia kan haw in kan thlen a, pawn lama kawngka i kalh kha kan hawng a, inchhunga sui lo tap kan hmuh khan min bar a khaih hle mai a, suiin i chhuah thu leh i thuamhnaw i ken chhuah thu a han sawi phei chuan mak tihna in kan khat a, pawi kan ti em em mai a, nangmah vanga kan harsatna tawh theih te vanga chhuak i nih lah kan hre sa vek a, nangmah aia kan himna tur ngaihtuah mai mai kan ni tih ka hriatin ka inthiam lo hle a ni. A ti kauh kauh a, Sui chuan Rova lo kir leh mai rawh a lo ti ve chhen bawk a, Pu Biaka leh Master Bangsama chu an ti ti zui a. Kan lo ngaithla thap hlawm a, Master Bangsama chu a lo fingin thil a thlir thui thiam viau mai a, Pu Biak Rotunga hi thla khat emaw chu ka hnenah awm rih rawh se, tunah hian. I hnenah a awm tawh lo tih hi Mayor chhungkua hian an hre tawh ngeiin ka ring a, in him hrih a ni. Hetah a awm tih in hre tawh tho va, in duh hun hunah in rawn kalin in ko thei bawk a, thla khat emaw vel chu ka hnenah hian awm phawt se, chumi hnuah chuan in dinhmun a zirin a rawn kir leh zawk dawn nia. Rotunga hi in chhungkaw himna leh in dinhmun ti chhe thei a ni tlat mai a tih chu kan pawm tlang ta a. Zanlai dawnah Pu Biaka te chuan hawng ta a, step-a an chhoh laia Master Bangsama leh Pu Biaka titi chu a zawih em avangin ka hre phak lo va. An sawi muk hmel khawp mai. An hawn hnu chuan lehkha zir ka han tum ngial nain ka rilruah a lut ngang lo va, Master mu hnar barh barh kiangah chuan ka mu zui ve ta zawk a. Muhil mai thei lovin ka let kual sek a, thil chu a pangaiin a kal mek zel a, ka nun chu ka awmna ka sawn tih loh chu a hma ang bawk a nia, kan ei leh in a danglam ta bawk a, kei chu ka cherin ka thu thal tawh a, zan lamah naupang ho zirtirin ka hah leh hle mai a, chumi hnua lehkha ka han zir zawh leh meuh hi chuan zan lai a lo pel viau tawh thin a, zingah mut reina hun a awm bawk si lo nen ka zo meuh lo a ni. Master Bangsama hnena ka awm atanga chawlhkar thumna nilai zanah chuan naupang 30 vel karate ka zirtir laiin kan awmna in hnuai panna step ah chuan mi an rawn chhuk thla thup thup a, an rawn hnaih hma chuan tute tih ka hmu thei lo va, ngaihsak lem lovin naupang ho chu heti hian kut lek tur, heti hian hnek tur, heti hian pet tur tiin. Ka phar kual vel zel a, step atanga rawn chhuk te an lo thlen thlak chuan ka rin loh takin Mandalay khawpui Mayor Aung San Ma leh amah vengtute an lo ni reng a, mak ti takin ka lo en a, Mayor kiangah chuan a fanu hmeltha Aung San Ma-i chu a lo ding ve reng bawk a, a hnungah chuan anmahni vengtu ni ngei tur palian sang zaih mai pali lai an awm ve bawk a. Master Bangsama chuan Mayor leh a thuihhruaite chu chibai bukin a kun a, Mayor Aung San-a chuan min en ding ngut a, ka ṭih ru khawp mai. Nangmah hi maw Rotunga chu kan inbe lawk thei ang em? a ti sup a, ka lo buk nghat hnuah inchhungah a lut a, ka zui lut ve thuai bawk a, ka hnungah Aung San-i chuan min zui lut nghal bawk a. Midang erawh chu an rawn lut ve lo va, Master Bangsama chuan naupang ho chu a zirtir chhunzawm nghal bawk a. Inchhunga thutthleng awm chhunah chuan Mayor Aung San-a chu thu a, a kiangah a fanu hmel tha, ka nula a ni tih rin ngaihna awm lo khawpa hmel tha duhawm Aung San-i chu a pa ban veilam kuahin a thu a, Kei chuan chair pakhat chu la in a sir lamah chuan ka thu ve ta a, an hma taka thut chu ka ngam lo a ni. Mandalay Mayor Aung San Ma chu palian deuh a ni a, zu in ve thin ni ngei turin a hmel chu tawk deuh a, pa hmel tha tak a ni tih chu Aung San-i nen an in an phian danah a lang thei bawk a, mahse a nupui ka la hmu lo va, Awn Sani ang thova hmel tha ni turah ka ngai nghal mai a, nu hmel tha tak nei lo ni ngat se Awn Sani hi hetiang hian a hmel tha lo tawp ang. Kan ngawih deuh ran hnu chuan Mayor Aung Sana chuan Rotung, hei ka fanu vangin chhungkaw buai takin in lo awm tih ka lo hria a, a pawi ka ti khawp mai. Ka fanu Awn Sani hi hmeichhe luhlul tawp khawk a ni a, a naupan lai atangin a pasal tur kan hual sak thin a, pathum kan hual sak tawh a, tumah duh a nei lo va, ka pasal tur chu keiman ka thlang ang a ti ngat zel a ni. Chutiang mize nei chu ni avangin a duhna kan zah sak lo thei lo va, a tirah chuan thunun kan tum a, nang pawhin kut i tawrh phah a nih kha. A ti dam dup a, a palen ang bawkin a aw pawh a lian a, a tawng dam thlup nain a thinrim erawh a hlauhawm khawpin ka ring. Awnsani nen chuan kan ngawi reng a, Mayor Awngsana bawk chuan khatia kut kan thlak che a, Bawihtei pawh tawngkam hmanga kan vau hrep hnuah khan in boruak hi a reh mai turah ka lo ngai a. Mahse, ka fanu Bawihtei hi a luhlul leh huaisen zia ka hriat phah ta chauh a ni mai si a, kan buai ta a ni. Mahni deuh khan nilengin a rawn hawng lo va, zan reiah a rawn hawng a, a kalna kan zawt a, a sawi duh lo va. Thlem dan chi tina kan thlem hnuah pawh kan beidawng a, kan nawr nasat lutuk chuan a luhlul si a, thil tha lo zawk a thlen kan hlau si a. A tawpah nangmah ngei biak che a, kan inbiak dan a zir a, in pahnih inkar siam fel mai kan duh ta a ni. Tichuan i awmna hi Bawihte-i hian a hriat sa reng avangin kan rawn kal ta a nih hi, a ti leh dap dap a. A ngaihna hre lo mak ti taka ka awm lai chuan Mayor bawk chuan Mandalay State Secretary biak thawnga i pu a nih angin a hnenah pawh ka fanu hnaih tawh lo tur che a lo hrilh tur chein ka faten an lo hrilh a ni awm e. Bawihtei sawi hi dik chuan i pute nupa i hlauhthawnpui avanga an hnen atanga chhuak a, heta awm ta hi i ni awm a, a dik em? a han tih leh chuan a dik thu ka lo sawi thuai a, Mayor bawk chuan tunah chuan i awmna ngaiah kir leh la, a hmaa in awm ang khan awm leh ang che u. Bawihte i hi tha taka enkawl tur leh a rilru tina lo turin ka beisei dawn che a, rilru naa i siam a nih chuan i chan a chhe khawp ang, i rin aiin ka ban a thui dawn a nia, a tih leh chuan ka meng zau kawk kawk a, Ka pu, i fanu nena kan inkawp i phal a maw? ka ti thei hram a, chu veleh Mayor Aung chuan min melh kuau chungin Phal aw zawng lo ve, mahse ka fanu ka hmangaih em avang chauhin ka dal lovang che u, ka sawi tawh ang khan rilru dam lo takin nang hnam hnuai hnung nena inkawp ka phalsak dawn cheu a, rilru naa i siam erawh chuan i rin phak bakin ka sual ang tiin a tho vut a, pawnah a chhuak ta a. Awnsani nen pawh chuan kan tho va, Ka inrin hmain Awnsani chuan min rawn kuah a, hlim tih hriat taka nui var var chungin min rawn fawp nawk nawk a, nui var var chungin kan chhuak ve ta a. Pawnah chuan Master Bangsama leh Mayor vengtute chu an lo titi luam a, chung mite chuan Master Bangsama chu an lo hre em em mai a lo ni a, Mayor pawh chu a lo ding ngawi ngul a, Awnsani nena kan chhuak a hmuh chuan an inher a, step ah chuan an chho ta hlawm a. Ka hlim viau nain Mayor khan ka awhna tura thang a kam mai rinna ka nei tel tho bawk a, ka hlimna leh ka rinhlelhna chu a intiat viau awm e. Inchhunga kan luh hnu chuan Master Bangsama chuan Mayor Awngsanma a nena kan inbiakna chu min zawt ta nge nge a, kei pawh chuan engmah zep nei lovin ka hrilh ve ta vek a. Ka sawi zawh hnu chuan kan ngawi dun vang vang a, Master Bangsam chuan sikret a phawrh a, han tanin a pak khu laih laih a, meizial a zu ve thin tih ka vawi khat hriatna a ni. Master chuan a sikret khu chung lama chho chu melh vang vang pahin Rotung, ka bula i awm hi ka ning hauh lo che a, chutih rualin Pu Biakthawnga hnena i kir leh thain ka hria, a ti a. Kei chuan, Master, i rem tih chuan i kianga awm reng mai hi ka duh zawk mah asin mawle, ka lo ti ve zat a. Master erawh chuan, Ni lo ve, Mayor chhungkua avanga i pi leh pu te an hna chan mai thei a an awmna pawh a reh chhawm turah ngai ila, chutiang boruak muan awm a nih tawh lai a, heta i awm reng hian nang leh i chhungte inkar a ti chhe zual ang tih ka hlau a ni, a ti leh a. Hnial ngaihna ka hre ta mang lo tawp mai a, a sawi ang tak chuan engmah lo atanga tun dinhmun min thlentu Pu Biakthawnga te nupa leh Suite chu chhuahsan tawh mah ila, ka chhuahsan chhan ber kha hlauh tur a awm ta si lo va, hmun danga ka awm reng chuan an ngaihdan a ni lo ve thei hle dawn tih ka hre ta a. Master, naktukah nangmahin ka pu te inah chuan kal la, nizana Awnsani pa thu rawn sawi ang kha an hre ve em tih va chian phawt la, an boruak a zirin ka insawn pheiin Ka insawn lo zawk mai ang e, ka ti ta a, Master pawh chu a bu nghat nghat a. A tukah chuan karate class kal turin master chuan min thlah a, min dah fel hnuah chuan a inkhalh chhuak leh ta a. Chutih lai chuan ka hnung lam atangin Kawthian kharh thawm a rawn chhuak a, ka lehhawi vat a, hmanni a ka sualpui Taekwondo thiama kha a lo ding reng a, a bulah chuan nui var var chungin Onsani pawh chu a Taekwondo form nen a lo ding nui var var a, a hmel chu ni dang zawng zawng aiin a tha in ka hria. Master kha a let leh ta mai si a, khawiah nge a kal dawn a rawn tih leh chuan kei chuan a kalna tur chu ka lo hrilh thuai a, Taekwondo thiama chuan Rotung hma i sawn hle tih ka hre thei a, tang nasa rawh, kan pahniai insual a ngai leh mai thei a nia, lo tiin a nui hawk hawk a, kei pawh chu ka nui ve mai a, Taekwondo thiama a let hnu chuan Pawnsani nen chuan mahni zirna tur lamah ve ve kan kal zui ta a, tlai lama karate class kan ban hnua master nena kan haw kawngah chuan Master chuan tukinah khan Pu Biakthawnga teinah khan ka kal a, an lo fel hle mai a, nizanah helai atanga Mayor a chhuah khan a lo va lut ve a lo ni a, Mayor khan inrem taka awm a duh thu a lo sawi a, chu bakah a awmna saw tha a tihpui lo va, an thawhna office bul lawka sorkar in pakhata insawn turin a ti a ni awm e. An lawm hle mai a, zan intlai zanriah pawh hi ei nghal turin min ti a. Kan ei haw nghal dawn nia a ti barh barh a, kei chuan ka hreh ru khawp mai a, a ruka ka chhuahsan tawh ina zanriah han bar chu ka zak ru riau mai a ni. Kan inhlui kawt kan thlen chuan master chuan motor chu ti ding a, kan chhuk rualin kawngka chu a rawn inhawng a, Pi Vani leh Suii an rawn chhuak a, Pi Vani chuan min rawn kuah nawk nawk a. Suii pawh chuan Master chu kunin chibai a buk zauh a, inchhungah chuan Pi Vani chuan min kai lut ta a. Pu Biaka pawh nui var varin a lo ding a, min chibai nawk nawk a. Rei chaw lovin Suii chuan ei a siam a, zanriah chu kan bar ta a. Inremna ruai kan ṭheh e tiin sa chi hrang hrang an lo siam ṭeuh mai a, puar takin ka ei ta a. Zanriah kan bar kham chuan Master chuan Pu Biaka hnenah chuan, Ka pu, kan hawng phei mai ang e. Naupang 30 velin zan lamah karate an rawn zir ṭhin a, hei, kan ṭan a hun hnai mai dawn e, a ti a. Pu Biaka chuan a tuk lama an ina awm leh turin min chah a, ka chhan hmain Master chuan naktuk lamah a thuamhnaw nen kan rawn kir leh dawn nia a lo ti a, kan inmang tha fel hnuah kan hawng zui ta a, naupang tlem an lo thleng tawh a, an innghahkhawm chhungin kan indah fel a, naupang ho chu zanah chuan karate ka zirtir leh a, an phur hmel chuan min ti hlim a, naupang te chu rilru hlim takin ka en vang vang hlawm a. A tukah chuan ka thuamhnaw zawng zawng chu Master Bangsaba motor ah chuan kan hlang a, karate class lamah chuan kan kal ta a. Master chuan tihian tlai lamah hawn pahin Pu Biaka te inah chuan ka dah nghal ang che, zanriah kan bar leh ang a. I awm tlang zui dawn nia a ti a. Ka rilru helh hawlh chu ka aa huaiin ka hria a, ka tana Pathian remruat dan chu ka han ngaihtuah thin a, mak ka ti a, ka lawm em em a, mahnia tawngtai khat tak ni mah ila, lawm thusawia tawngtai lo thei lo niin ka inhria a, class zawh hnua ka inthiar lai chuan lawm thu sawiin ka tawngtai ve ngial a. Tlaiah chuan Pu Biaka te inah chuan kan lut ta a, an lo awm kim thap a, Sui pawh dul puar alh chungin a lo nui ve var var a. Zanriah kan ban hnu chuan Master Bangsam chuan min hawsan ta a, a ngaihawm nghal vung vung mai. Ka chhungte lam ka han en a, min lo melh thap mai ka hmuh chuan lai zetin ka nui hui a, min en suh u, ka zak a nia ka tih chuan an nui hak hlawm a, Pi Vani chuan fapa tlan bo a lo hawng e lo tiin kan nui dar dar a, kei chuan ka thuamhnaw dahna ka bag chu ka room ah ka khai lut a, a hmaa ka dahna thinah chuan ka dah diat diat a. Ka dah zawh hnu chuan ka inbual a, ka inbual zawh hnua ka chhuah phei chuan an pathum chuan an lo la thut thap a. Ka pu Biaka chuan a Bible ken lai chu kevin a ding a, kei chu ka thu ve thung a. Pu Biaka'n Bible chhiar a lawm thu sawi a, Pathian hnena a tawngtai hnu chuan lehkha ka zir zui a, mahse ka rilruah a lut lo khawp mai a. Ka mitthla ah chuan Awnsan hmel tha i a lang vang vang a, rei pawh meng lovin ka mu zui ta daih a, lehkha zir peih si lo, muhil mai thei lo chuan ka let kual vel a, Awnsani kha a rai mai ang tih ka hlau ru deuh rauh a. School lamah Awnsani ka hmu zauh zauh a, kan inkawm fal hman bik lo thung a, chhun chawlh laiin thingpui dawrah min hruai zauh zauh a, mamawh ka neih leh neih loh min zawt ziah a, pawisa a ngah tih hre mah ila a neih ei tumna ka nei hran lo bawk a, engmah inleitir chu ka tum bik hauh lo thung a. Nikhat chu zingkar karate class kan zo ka chhuak chu Awnsani chuan inhnuai lam panna step ah chuan min lo nghak reng a, ka va thlen chuan min lo nuih var var a, a hmaia thlan tla hliam mai chuan a ti hmel tha zual ngei mai. Step ah chuan kan chhuk a, tukthuan kan barna hmun lam kan pan a, chaw ei hmaiin kan insilfai a, chaw kan ei dun ta a. Chaw ei pah chuan Awnsani chuan, Rotung, ka nuin a hmu ve duh che a, zanin tlaiah zanriah ei turin rawn hruai hawng rawh a ti a, kan ina zanriah bar chu i hre em? a ti ta thut mai a, mak ka ti lutuk chuan ka sup hawp lai chu ka hak a, ka khuh zui awk awk a, Awnsani chuan tui min lo pe vat a, ka in hnu chuan ka khuh a reh a, Awnsani chu enin In inah maw? Ka lo kal ngam dawn em ni? Ka ti hluai a, ka tawng ring bawk a. Midang chaw ei ve ho chu an rawn hawi thap hlawm a. Awnsani chuan nui chungin, Eng ei hlo a? a lo ti a. Kei chuan, I nu leh pa mawle ka ti hluk a. Awnsani chu mawi tak maiin a han nui a. Ka pa chuan a hmu tawh che a, ka nuin a la hmu ve lo che alawm. Ka u te ho zawng zawng pawh an nupui pasal te nen an inneih hmaiin kan inah chaw kan eipui vek a, ka nu hian chutia tih chu a duh tlat thin alawm, a ti leh malh malh a. Ka han ngaihtuah thin a, Mandalay Mayor ina an chhungkaw kianga zanriah kil chu ka ngam lo a ni ber mai. Awnsan min hrethiam teh Mayor chhungkaw kianga zanriah bar chu ka ngam lo a ni, ka ti thlawt a. Awnsani chu a nui ar ar a, Inchhungkua chu mi hausa changkang takin ni a, kei chu hnam mawl tlang mi ka ni a, in ei leh in dan pawh ka hre hleinem ka ti leh zel a. Awnsani chu za deuh maiin a nui leh ta a. Rotung Mayor chhungkua kan ni a, Kan chaw ei dan pawh helaia kan ei dan nen a inang lo ngei mai. Mahse vawi khat i ei anga, i thiam vek mai ang. Kan invengtu thenkhatin i chhungte hnenah kan ina zanriah i ei tur thu pawh an lo hrilh vek ang, a ti zui siam siam a. Chuti a nih chuan han phat ngaihna pawh ka hre ta lo va, rem ti lo chungin ka rem ti ta hram a. Dik taka sawi chuan ka hreh ngang mai. Keini mi rethei Chin Hills atanga kal chutah pawh Mizo kal a ni zui a, anni mi hausa Mandalay khawpui Mayor te nena zanriah kil chu ka chak thlawt lo a ni. Chhun lama lehkha kan zir lai pawhin ka rilruah kan zanriah kilna tur chuan mi a kam run mai a, kan zirlai pawh nidang ang chuan ka ngaithla tha lo khawp mai. Tlai a lo ni a, karate class kan kal zui leh a, ka rilru ka pe lo lutuk chu kan master Swendon chuan mak min ti hle mai a, ka duh phawt chuan chawl mai turin min ti ta ngawt a, kei pawh chuan kan zirna hmun chu kalsanin ka inthlak a, pawnah chhuakin inhnuai lam ka pan thla a, Awnsani nghakin pawnah chuan ka thu ta ringawt a, Awnsani lo chhuah hnu chuan kawngpuiah chuan kan kal dun a, an motor a rawn thlen chuan kan bulah a rawn inher a, a hnung lamah thu lutin kan tlan zui ta a. Kawngpui zau takah chuan kan tlan zar zar a, rei vak lovah chuan an in chu kan thleng ta a, gate ah chuan tlan lutin. An in awmna laiah chuan kan tlan chho a, in lian leh ropui tak, kawt zawl zau tak neiah chuan kan tlan chho a. Motor chu ban lianpui mai inkarah chuan a tlan kual chho zel a, a tawpah chuan varanda zau tak mai lo awmah chuan kan ding ta a. Chulai hmunah chuan car dang pali lai a lo awm bawk a, car atang chuan kan chhuak a, awn sani chu ka zui tawp a, kawngkhar pakhat lian leh sang tak mai chu kan pan a, awn sanin a hawn hnu chuan kan lut ta a. Kawngka kana inchhung kan luh chiah chuan room lian vak lo pakhatah kan lut zui a, chutah chuan Thutthleng nuam hmel tak pakhat bak eng dang mah awm lo va, bangah sana lian a intar bawk a, room bangah chuan kawngkhar te zawk a lo awm thluah bawk a, kawngkhar pakhat chu awn sani chuan a hawng a, kan lut zui ta a, room dang zau leh nuam tak mai a lo ni a, chhuat lai taka thutna dup nuam hmel tak tak lo awm kual pup maiah chuan nu pakhat lian leh thau lam deuh hmel tha tak mai a lo awm a, kan lut chu min lo en a, chu nu chu han melh thuak pawhin Awn Sani nu Masan Sue chu a ni tih a hriat theih nghal a, an inang khawp mai. Pi Masan Sue chu a ding a, Awn Sani hnenah chuan, Bawihte, hei hi em ni Rotunga chu? a lo ti a, Awn Sani a bu nghat a. Pi Masan Sue chuan min rawn pan a, chibai buk nan ka lo kun thuai a, ani pawh chu kun ve bawk a, kan inchibai bawk a. Pi Masani chuan, Rotung, ka lo lawm a che, kan inah hian inthlahrung lovin awm ang che, a ti zui a. Ka zah rukna pawh a kiang ve duak thei a. Awnsani chuan, Ma, kan va inbual phawt ange, a tih hnu chuan ama room lamah min hruai ta a. Awnsani room chu kan khua a kan in ai khan a lian fe zawk tih ka hre thei a, Mayor fanu tih takah a room ringawt pawh chu Pathian biak a biak tham zet a ni. Engkim mai chu a tha ber ber an ni vek a, room kil khatah chuan Burmese music bungraw hrang hrang a lo awm a, a sirah chuan ka rin loh takin piano a lo awm reng bawk a, chung thil te chu mak ti takin ka en kual a, engkim chu a tha em em vek mai a ni. Pu Biaka te nena kan chenna ai pawhin a zau zawk a, amah chauha a luah chuan a thawl ve khawp ang. Chutia ka hawi kual vel lai chuan Awnsani chuan, Helam hi bual in a nia tiin room banga kawngkhar pakhat chu kawk a, Va inbual hmasa rawh ka lo ti mai a, banga sana lian intar chu enin zanriah bar hun a ni tep tawh a, inbual rual mai ang a lo ti thung a. Chutia han inbual rual chu a tirah ka hreh viau nain hun a chep si chuan tiin ka aw ve ta nge nge a. Bual inah chuan lutin kawngka a kal a, a inphelh nghal mawlh mawlh a, ka han inphelh ve tur chu a mipa zawk chu ka lai tut mai a, Awnsani lah a inphelh mawlh mawlh mai si a, hmeichhia zawk mah zak lo va, mipa ka nih hi tiin ka inphelh zui ve ta a. Awnsani chuan banga tui herhna bula electric switch chu a han hmet ri khap a, chung lam atangin tui lum a rawn inphuh chhuak sung sung a. Chumi hnuaiah chuan kekawrte leh bra sen nen chuan a va ding ta a, a innuai nawk nawk a, kei pawhin ka va zui thuai a. Awnsani taksa ngo paw hiai mai leh a pian nalh zet mai chuan min cho ngang mai si a, inbual hmain thil dang kan tih hmasak phah ta daih a, an inbual zawh hnu chuan eng damdawi emaw hi phawrh a, mum khat a hmawm zauh a, tui nen a lem a, kan inhruk hun hnu chuan kei chuan thuamhnaw dang keng hek lo a ngai ka ha leh mai a, Awnsani chuan a sam huh chu towel in a tuam bawk tuau a, kan inpeih hnu chuan a hmaa a nu awmna room ah chuan kan phei leh a, kan zanriah ei tur chu room piah zawkah dawhkanah mawi zet maiah chuan an lo siam peih diam tawh a, dawhkan sir khatah chuan a nu kha a lo thu ran tawh a. Midang an awm ve miah lo avangin mak ka ti viau mai a. Masani chuan Mayor hi an hnathawk a, a chhuah khawtlai a ngaih avangin a tel lovin zanriah kan ei dawn a nih hi a lo ti a. Kan thut fel hnu chuan Masani leh Awnsani chuan Buddha chibai bukna thu tawi te an sawi a, ka thiam ve lo avangin ka lo ngawi reng thung a. An tawngtai zawh chuan Pi Masan Sue chuan chaw chu a bar a, kei chuan a tih dan entawnin muang changin ka ei ve ta a. An chaw einaah chuan chemte, fork leh chopstick an chhawp a, anni chuan thiam takin an hmang vek a. Fiana an tui suakin bowl te tak teah an chhung a, bowl a mi chu an in a, awn sani te nufa chu ka mit sir ru zauh zauh a, ka sa ei tur bik chu plate hranah an chhawp a, min banpui hauh lova an tih dan chu ka zir pah zel a, an sa siam chu eng sa nge tih hriat harsa khawpin thil dang nen an chawhpawlh hlawm a, a tui em em mai a, inthlahrung miah lova ei hlawih hlawih a chak awm duh ngei mai. Mahse, ei chak a har si a, entawn chawpa chaw ei zawng a hmanhmawh theih ngang lo a ni. Hmawnsani leh a nu chuan an ei tam lo hle mai a, kei erawh chu thingtlangpa tih takah ka ei tui em em mai si a, hrehawm ka ti ru khawp mai a. Pi Masani kham hnu chuan ka ei tui zual a, mahse Awansani chuan a duh tawk zui ve mai avangin kei pawhin kham lo zetin ka thawhsan zui ve a, puar khat chuan ka puar ve tho ve. Chawi kham hnu chuan Pi Masani chuan min ko avangin a awmna lamah ka phei a, min en vang vang hnuah ka chanchin min zawt ta a, kei pawh chuan zep nei lovin ka chanchin dik tak chu ka hrilh ve ta a. Ka sawi zawh hnu chuan Pi Masani chuan kan fanu kawppui atan hian ka iai khawp mai che a, mahse aman a duh tlat che avangin kan hnial duh ta lo a ni. Kan fanu hi rilru nain siam hauh suh ang che, a ti ve leh a. Ka bu nghat nghat a, an in chu ropuiin changkang theih tawp a chei ni mah se, ka ṭi hle mai a, hawn thuai thuai ka chak a ni. Awnsa ni inpeih hnu chuan kan chhuak a, mahse min thlahtu tur driver an awm hauh lo mai a, Awnsa ni chuan a han koh pawhin an lo hman lo hlawm vek mai si a. A tawpah chuan Awnsan tlangval ka ni a, ke in ka hawng thei e, min ngaihtuah hauh suh ang che, ka kal ang e. Zanriah tui tak min eipui a, i nu hnenah khan lawmthu min lo hrilh sak dawn nia ka ti a. A chhanna pawh nghak lovin gate chu ka pal tlang a, kawngpuiah chuan chak zetin ka kal zui ta a. Ke a han kal takah chuan a hla phian mai si a, chak takin ka kal a, kan in ka thlen meuh chuan ka thlan a tla nasa hman khawp mai. Chutia hah thlan tla zawih zawih a in ka thleng chu Sui chuan mak a lo ti nasa mai a, Rova engati nge i va han thlan nasa em em ve a lo ti chul a, kei chuan a Mayor in atang khan keiin ka rawn hawng a, ka kal chak a, ka thlan a tla a nih hi ka ti a, ka room ah lutin ka inbual nawn leh ta a, ka inbual pah chuan awn Sani chu ka ngaihtuah a, hetia ke a ka haw hi a thin a rim ang nge min nuih zat viau vang le, an driver tuman min thlah hman lo kha a nu Pi Masan Sue vang a nih ka ring bawk a, eng ang pawhin min ngai ang hmiang. An fanu duat lai kha ka nula a ni tho tho tiin ka insawh ta va, Mayor in atanga ke a ka hawn dan Pu Biaka ten an han hriat chuan an lungawi bik lo hle a, mahse tih theih erawh chu an nei bik lo a ni. Chumi zanah chuan ka chau hle mai a, lehkha pawh ka zir peih lo va, ka mu zan zan a, zan lai vela ka harh chuan ka taksa engkim mai chu a na kual vek a, chutianga awmna chhan tur chu ka neih ka hre lo va, zung tura bual in lam ka pan lai pawh chuan ka ruh chuk tuah vel chu a na zawk zawk hlawm a, a rukin ka ner sawk sawk a, ka zung zo chu ka inher a, ka luak ta bawrh bawrh a, ka pum a na riai riai bawk a, ka ngaih a tha lo hle mai a, ka mang ang viau mai bawk a, ka luak ka tleuh fai hnu chuan ka mu leh ta a, mahse ka pum chu a na zual ta zel mai a, a tawpah chuan ka tho leh a, sui ka kai tho ta ringawt a, sui a rawn thawh hnuah chuan ka ding peih tawh lo va. Chhuatah chuan ka thu sawp ta nuai a. Chui chuan Pu Biaka te nupa chu kai tho ve thung a, an ni pawh mang ang takin an rawn chhuak a. Chutih lai chuan ka pum a ri rawk rawk a, ka luak leh ta vak mai a. Ka luakah chuan thisen a kai nuaiin ka hria, ka lu a hai a, engkim chu a vir kual sup sup niin ka hria a. Mang ang takin ka hawi kual a, a hnu lawkah chuan engmah ka hre zui ta lo va. Chhunzawm leh zel tur.